Final Messengers YouTube channel thlir tu zong zong te in zavain kum thar chubei ule ole tuntuma hian lom fo ro u ti thu pui mangin pathian thu cha kan ngai thadon ani kum sang ni som ni kan han mang zauta a pathianin dam tak main sang ni som ni pakhat min han throi thlanga hei ringot po hi pathian chunga lom na tur tam tak kan nei zinga mi ania kum sang ni dam tak maya heng hun kan han thleng te hi pathianina min kai hruaina ani ti hi hei rual ani lo mi tam takin nunna an chan laia keini minung dam te zinga chiara kan lom hi pathian chunga po hian lom thu soimol mol tur kan ni ti hi kan soi masadu ani ole masain Nehemia bungriat chang som lo cherila chuti chuan ani chuan an hena kal ula thil thau ain thil thum in ula engma buat sei nei lo te tan chan pual thon ang cheu voin hi kan lalpa ta na ni thiang hlim ani hi lunga in om su lalpa chunga lom na chu in chakna ani sia atia ole Philippi bungli changli lo chiar leila lalpa chuan lom fo ro u katile pek thinang lom ro u atiani ole hemi chang pahnia hian pathian chunga lom turin min ko mu ani Nehemia phai kha chuan lalpa a lom na chu in chakna ani adiani ole lom hi engwai nge apoi mo em mi chunga kan lom hian engtin nge kan lo om ti hi toy te in han soi ta ila mi chunga ka lom re hian kan inkar a that pha thin ani mi chunga lom na ka nei lo ani ro chuan tu emo chunga lom na ka nei lo chunga khan kan inkar a thadon lo ani tin tu emo ne na in ti thiam lo na kan nei re hian an chunga kan lom ngai lo ani an chunga kan lom lo wangin in ti thiam lo na te in mu thiam lo na te kan nei thin ani mi ne na kan in mu thiama kan in tilung oi ni chuan an chunga kan loma kan lim thina ni ole chu apoi mo ne chan em chu khatianga mi chunga kan lom khan kan inkar kan relationship atha thina ni chu tiang chi chuan pathian chunga kan lom hian pathian ne na kan inkar pathian ne na kan relationship kha atha thina ni chu wang chuan lalpa a lom na chu in chakna ani alo ti ani Nehemia bungre chang som chuan chu wang chuan pathian chunga kan lom hian kan inkar a thadon ani ole pathian chunga chuan engtin nge kan lomang pathian chunga hian lom na tur kan lo nei rengem ti hi han en ho le ta ila pathian a hian lom na tur tam tak kan nei amai ro chu thil tam tak ero hi chu thil pa ngaya kan lo nei to thil thleng ve tur reng kan lo nei thil ni ve tur reng kan lo nei te hi alo ni thina ni chung te chu enge ti chuan jing kan han thawa dam taka kan han tho te hi thil ni dan tur phung pa ngai emotin lom na chang te po kan lo khelo fo thina ni tin tui taka kan han mu hil te khuma kan han muwa tui tak main kan han muwa jing kan han thawa dam tak me kan han tho te hian thil ni dan tur phung pa ngai emotin ngaya kan nei thina ni heng thil ni dan tur phung pa ngai emo kan ti awanga ngaya kan lo nei te hi pathian ina min en kol na le pathian ina min ven him wang lieu ani ti hi kan hriat non kan le kan hriat thar hi apoi mo em mai ani ni tin ei tur kan nei te tun lai khovela mitam tak chu ei tur nei loin ni khata voi khat ten aya athen te chu ni khata cho ei tur nei lo te po an omani ei tur zongin kuddo in le kuddo pon petu tur nei lo te he khovela mitam takan omani tin ni tina thom no hak tur kan han nei te hi pathiana hian lom tur kan ni a thom no hak tur po nei lo mi te thom no hak nu nga ka lo om te an oma tin sille fen tur nei lo awanga vot ti awanga thi te po an om bokani
tun lai kho vela hian heng har san na sang lo thleng te hi kei ni anei chuan in ngaya kan neya pathiana lom na chan tling lo le kan ngei tu lo awang le ngaya kan neya vain pathiana lom tur kan ni po e kan hriat lo chang a om fo mai ani tin mu thei kan han ni ringot mai te hi kan thil en chak zong kan han en thei te tin kan thil hriat chak zong hriat thei tura beng tha kan han nei te hi pathiana hian lom tur kan ni ani tin ke tha kan han nei te kan du na mun kal thei tura ke tha kan han nei ringot mai te po hi e pathiana hian lom tur kan ni dam doina te han kalila kal thalei thei lo te anoma tin dam doina kan kal chuan har san na rang tok kan dam thrisela wang ngaya kan lo nei thin te kha dam doina chuan han kalila mit lama har san na nei te beng lama har san na nei te kut ina du ang to ka ati che thei lo awanga har san na nei te mi sang mai har san na rang nei te e dam doina mu turan omani keini hrisel na kan ne wang hian ngaya kan ne lom na turani ti po hrelovin lom na turani ti po hrelovin kan hunte kan mangfo thina ni amai ro chu kan han dam lo chia te hian muhil theia kan omte kan van nei zia te tin zinga dam tak me kan han thawa na ser kan han nei lo ringot te po hi pathian ne na lom tur kan ni je hi kan han dam lo chia hian alo chiang thina ni ole pathian ne na lom na tur sang hi kan nga ema nu le pa kan la nei te u le nau kan nei te chung khat kan nei te po hi pathian ne na lom na tur ani e kho vela mitam tak nu le pa nei to lo u le nau po nei to lo te an oma chung kar kai ni na nu le pa u le nau kan la nei te hi pathian mal som na pathianin min ven him na awanga ni ti hi kan hriat non mol hi angai tak zetani khopa khata rong kan bolna chuan in kan lua chuta chuan nu pakhat hi aron leng thina pathian thu aron soi thina ni atui em maya adu ang to karon soya kan lo ngai tha han soi ve do ni la a hre thei lo a chan chu engwange di chuan a benga cheta kan han soi ve dong khan a hre thei lo anin du to ki da soya kan ngai tha kan han soi ve do ni la a hre ve to chuang chuta tanga karil ru lo lang chu beng tha nei lo hlut zia kha atakin ka hreta ni mi ten pathian thu cha nung tak an han soya kan lo ngai tha thei te tharau lama hlo na kan lo nei pha thei te tin mi ten pathian la an han sa nung tak me an zai te kan han ngai tha tharau lama hlo na kan neya tin music moi tak mai hre thei tura kan bengan tha te tin mi tong hre thei tura beng tha kan han nei te kha a hlut zia chu ta tang chuan atakin ka hre ve ta ni tin kum liam ta kum sang ni som ni kha mitam tak chuan kum chiat kum kan tia tin ani po ani a covid-19 ina khovel atuam chua kum ani a mitam tak boina tokin na te po kan thok lei thei lowa tin kan zir lai te po kan chun zom lei thei lowa kan ti tur poimo tak kan nei te po he hri covid-19 awang hian kan ti thei lowani amai ro chu he kum chiania kan ngeya po hian pathianin min hruaina te min en kol na te kan ngei tua chuan hlim na tur lom na tur pathiana lom na tur tam tak hi kan nei ka ringkat ani ke po sa ni som nia lom na tur tam tak ka nei te lom na tam tak ka nei te zinga alang sar zual pahni khat han soi ka duwa chung chu march an nia kan zir lai te kan chun zom thei lowa covid-19 awangin kan han chola engtika nge
aizol kan thlenang engtin nge kan thlenang ti te he hri hian engtir rei nge a owang ti te kan ril ruin kan ngei tua chutia kan ngei tua lai chuan sarkarin abuat sei Mizoram pona omte tana hona tur rel abuat seya mei ni somthum khan kan pune atangin kan ron ho veya chuta chuan mitam tak hodu Maharashtra pum mei hodu kan tama wangin Sri Lanka ra mitam tak mai traina te kilen na nuya chuan pathianin min venga him tak mein aizol kan ron thlenga kan hanin te sa kan negative ani ti kan han thria kan lo em khang hun har sakara po khan pathianin min ompui ani ti kha atakin kan changani tin kanon ho konga har sanna tok te po an oma chung kara te po chon pathianin min han veng him le zel te po kha pathianin min ompui zia le khang hun har sakara po pathianin min veng ani ti kan han hriat khan pathiana hian lomna tur tam tak kanaya kalimem em bokani ole tu nai deuh han soita ila December ni somni paruk khan mas kan han mang zo hlim khania tuna Bible chang chiar kan record thin hi chun zom turin ni somni paruk zana kan han chuaka baikin amara chu van duai thak tak main accident kan han tok hlo maya amara chu chunga te po chuan mitam takina tun lai hun pui boruaka nun chan accident awanga nun chan tam tak an om lain pathianin min han venga tun lai lir thai chet sualna wanga mitam takina nunna an chan thina pathianin min ven zia te ka hriatin pathiana hian lomna tur tam tak ka nei ani ti hi ka hria pathiana po hen kalom em tin nangni po tun kum liam ta sang ni som ni khan pathiana lomna tur tam takin nei karinga khang te khangai tu ira chuti rol chon lom lo na tur tam tak po in nei karing engwai nge heng hi ka chunga lo thlen kher ti tur te po in nei karinga tin kaipon amai ro chu he khovela kan om chungin lom na tur te hlim na tur te tam tak kan nei thina amai ro chu chung chu kan ngei tu na san zo khen kan ril ru alwa thina ni hlim lo na tur ka ngei tu tam chuan ka hlim lawang lom na tur ka ngei tu pathiana lom na tur lampang ka ngei tu ani chuan hlim na lom na na satak ka nei do na ni chuwang chuan kan hun liam ta khan hlim lo na lampang ngei tu lo in pathian chunga lom na tur tam tak kan nei te ngei tu ila chung kan ngei tu azara chuan in pathiana hlim na lom na kan nei do na ni chuwang chuan pathiana kan lom na chu kan chakna ani ti hria lalpa kan lom fo theina turin kan hun tong pathiana min kai hruai na tam tak te ngai tu ila lim lo na tur chu he khovela om kan ni chung chuan abo chuang lawang amai ro chu lalpa kan lom na kan chakna ani ti hria in ring tu kan ni na konga ring tu nguai ring tu chaklo kan ni lo na turin pathiana lom na tur tam tak kan nei te ingai tu zelang u ti kha karon sei thai ni se kan za tan lal pan mal min som sak ro se